sẽ thấy le mò sẽ thấy chế không thấy mò đây anh thích takin lom thu han soi kan dua kan zirlai siam tu kan senior major public hi IET a chuan literature lama kan mi chuan vo an ni a an lo rete ta space zirlai thatak meron bua soya covid awangin kan zir tam thei lo ro chu ru i a chuan om ka ti khom mai zirlai te hi i kan keu thina i a chuan om ka ti khom mai a i chuan hei kan territory a hian hria ta te captain hria ta kan nei hi kalom khop mai a hei ani hi alo fel khop mai a section sang sang SOI ne mo officer training tur in pe te khang hawang chi te po khanin ani hian lo kai foi fek mai thea territory in captain kan nei hi kan lom khop mai a is kalom na nia he lom thu te po kan soi ni ta sela thain ka sia a i chuan hei ke ni hi lockdown in bar ve fak lo fa hian mo jo lo ma men lo ngai sak lo ula pathian ro puinan chaw kan soi duwa center ani angin lockdown in min bar ve lo wa hian rom bu nei chul za in routine nei kan kalpuya tu lai phei chon na kan thoka kong kan siama chuan hun hi kan petam theilo khop mai zan lama te Inkhawm te kan lo nei thin bung ne hun tam zo kron hang theilo wa kan tla hrum khop mai a chung te po se thu pha ma sai kan choi ni ta sela ma se thalam zong in chan ma se pe po le lal param tan thiang to kin i rong kan lo bol ve ni ti kha chu kan sei ve ni sela thain ka ria e zela kan ho tu te ka hun ruat he ka lom le mai a kan ho te chunga le pathian chunga thinu takin lom thu ka soi ani in bua sai da san palu tuk kan nei lawa hei zirlai hi a tha khop mai a thei tokin alu chil kan tuma zirho kan tum don ani zirlai a lo lu chho don la thain kan hri e zanin hi zirlai som ni pariat na ti thianghlimna famkim awmzia ti kha kan ko hos khan ron soi to a nang ni then khat chutiang mi in ni then kha nima sela lalpa is wa krista minga le kan pathian tharau hlen fa in to a ti thianglim in ni to a thiam changani to ti korin thon kha buruk chang som pakhata kan mu a ti chuan thianghlim ti thumal hi pathian ro pui zia le thil ti the chung chuan zia sena tan man ani ama nge in ke mi chung nung choi san chatuan om ming thianghlim a chuan heti hian ate sia tin a soi zon le sa le khabu bung som nga pasari chang som panga a serhran ti hi thianghlim soinan po man ani tekin nan biak bu no chu mundanga an pui dangte nen an man anga man theilovin pathian ta na man tura serhran da hran ani helai hian kan zirlai siam tu hian thianghlim nom sia hi ron soi hong tha viawin ka hri a hei serhran tin ron da a i thianghlim na hi i a omna lo tura thil omte ani na lo turanga thil lo om ve thina te hi chu i tibol hlo tu ani thina i te khin na na an soite biak buk no chung chang an soite a thle in ka hria a hei hi i nge ni ro pui ka ti khop mai thianghlim ti hi avare mo lam soina ani kherlo engpo thil dangin a pol lo a hlang soina po ani thei te khin na me hol po thil dangin a pol lo chana thianghlim ani denis mi fin nazir tu pakhat chuan thinlung thianghlim na chu thil pakhat du na ni ati a hei thianghlim na chung chang tuna khan fiat tak main ron zir ziak chuaka thianghlim na hi chandama sipai pol te kan kalpui ania kan pian pui ania ma se foi ni a chuan min le khal tu tan tak ko han te po an om ti i a soi thei to me thina chung chang soi hi sama sipai pol a po hian hral akal to vak lo hian a hriat thina tun lai huna hian chuan thianghlim na chung chang kan zir te po hi hei ai tam te po territory hian zirle te po a thadon viawin kan hria zena kan zirlai hi ro pui le ka hria
pathian mi de thianghlimna awmzia chu sual laka tanga hlanna le pathian ne na anin hlanna hi ni atia adikleng ka hria ring tu te thianghlimna chu sual laka tanga hlanna le pathian ne na anin hlanna hei hi a thalei ka hria kan zirlai siam tu hian helai paragraph toy te me a hian thu aron fum thakop maya alom hle ka hria thianghlimna chungchang poimo kho mai dan naranin pian tharlain thianghlimna hi alom ngal mai lo mi pian tharin tlarau thianghlim atangin pon lam sual ne theina amua amero chu chung lam sual lam ngai tuana le chang na lom reng the tlarau thianghlim tran puina le om puina chu a hlim puya ma se tlarau thianghlim thununin alom zo veklo kong thet khata pathian dan trom pui tu ania ma se pathian an lo na ko sak dan te alom reng the hei hi adik vial ka ria hei kan rom bol na hula ngai po hian kan soi kai lo konga pure ta kam mang lo nga hei van tlang te kho chung te wina an du to lo te chung kwa pe an du to lo ang chi te mi khabal tak tak mai khovel thila po mi bol lo an ti te chung te po ina an ini tui tharang chi te kholai riak mai thin te hengi kan la khom te nia he zirlai siap tu hel ron soi chiang nei ka sia zai pon thar ka tia vai ka en pon thalei ka sia ta hian tan ta chon lu hian kan tho tui te pon ninga ko khran sipai po lang te pon ninga ron kal hian engkim mai ron thla vek ta ron be sei thina an niang phe chu du tin re khat an nia vuak lu hen du lo ti khan ni ngoya zep thu hom lo wa chu wa nga pakhati ron kala engkim mai sa da hom te bo ku ve te bo aron huwa piang thar lo ang le pathian song lo ang hiala an ron top mayang chi kha a thalo ran khop moya chatu thialim nan nun hi alo zir dura kan zir hi poi mo ka khop moya thialim da hi ka ngai tua enge ni kan thi don thleng po zir tur om hi ani ve hian ka sia chutia vele khata han zir zole han nun pui zo te ka hi a hare le ma bi ka lo chuan masala hei hi kan zirlai siam tu hian aron siam thok maya rau thianghlim tran puina le om puina asara he thianghlimna nun hi ma chu son the chi achia reng moya tia ma so chobek bek tur kan nia thok le khata han thianghlim ngal veka han var so hi chu harve tagani mihring kan la ni chung chuan ti aron soitum na ning kan sia kan zirlai siam tu hian lai thu hi ke ni center thokta te phei chuan kan pom zong tak le thudi kom sa ning kan sia lai thu kan comment ve du sim ani e piang thar lo le piang thar le ti thianghlim to mi te sual ne da anin kung kai da lam thuwa hetiang hen na satakina dang lam pa ena chuan mi la piang thar ho lo chu sual hnuai omani sual zia amu theya a ho theya chunga mang angin atal vak thei ma se sual thu hnuai alom bregani ke ro chu ti sa lawmi misual boya hal to kani rombung sari cha song pali ron la chuaka bina chuan mi piang thar to chu sual chunga oba sual thil ti thene laka ta chan chu ani to sualin achunga thu nei to lo nima sera rilru sual lo chhoda bul pui ber chu lo mre sual na in chunga thu ani don to silo dan ro rel om in ni lawa khungoi na ro rela om in ni sok sia rombu ruk cha song pali sina chuan ti thianghlim to mi chu sual nei lovin om sual laka tagina chuak to sia sual zong laka tanga chan chu ani to sual pian pui po ti bo ral ni ta tu nai ro chuan sual laka ti filima oma pathian boite in lo ni in thianghlim na mukhop ra in nei sin chumi top na chatuan na ne rombu ruk cha som ni pani pathian le khabu in thianghlim na mal som na kong rang rang te hian soya hei hi pathian thuina soida aron lak chon ni pakhat na chuan thinlung thianghlim chunglam faina
hei apoi mo ka ti khop mai soi zau poka cha ka ma se Zirlai a sei don awangi kan soi zau vak longa thianghlimna suala tanga chuwa filhlimna he prai bung som pani chang soma te historica thon khat bung thum cha so pathum bung li chang saria te pathum na chuan famkim na mai na famkim hei hi thiam lo na dik lo na om lo khopa ti na ni lo ke mani theina ang to ka hmangai na nung tur kan ni nung tura kan in pumpe ka nun tha kan nun chuan kan pa warami chu ama nun dana athafam kim ang taking ke ini po amin mo kan rafam kim viang tina ane kan tha ma sai ja bunga cha somli pariat lai te hi soi tha ka ti khop maya hei hi mi zora mina kan mamo poni hian ka hria pathian thu in zirtina konga hian thian hlim chung changa te hian hei in hia tam tak hei ke ma ni rong bo na ye po hian atam khu maya thian hlim ti hi inga nge rek buila ti te hria thiam ha rang reng khop maya chuan zaina hian kan zina tu hian ron soi fia thiam hle in kari ka hria pathian thu po nge ni hol kim boka fia khathian ka hria ka lom khop mai thiang hlim fam kim tiom zia chu ena chuan pathian chau nei the that fam kim na anilo tuifin riat tui ikut zung tang horami kha ikut pha han da la a tui chi lang ma se ikut pha tuya khan long lian an kal theilova sangha po an leu thei hek lowang pathian fam kim na le mishing te fam kim na chu ain ang theilo atia hei hi adi khopin ka hria pathian thiang hlim da hi mishing te hi an thiang hlima ingai ve buk maila pathian thiang hlim na hi chu keni hi chuan kanwa po hatak tak lo ani zep thu lowa bina adama thluk ma a fam kim dang kha ni lo chu tiak ang fam kim na chu the ani le chu na khan kan ril ru le taksa a khoi dang lam to wangin kan that the to po hi ala fam kim lo fowa ma se mangai na thiang hlima tanga ti ari phot chuan pathian tan pomsa kani ilahi acha ka te khop maya khai kan soi thina tla tu ta tang to a bo chiat na lut kan nia thluk na lut kan nia kan taksa te kan ril ru kan tharau te ti danglam eliswa krista zara kan lo chan to awang ro chuan thathei la thiang hlim thei kan ni ti hi eliswa krista wanga chiang reng maya amero chu mishing tena kan thathei top kan ti po hi rong bola te po dia thatheng berin han tiang thiang hlim theiang berin tu tu tiang han ti mai la pathian thiang hlim na tak tak hechu pathian thiang hlim fam ka mai chu kan lova lapo thei chia lova masala kha kan thil ti kha pathian mangai na tanga chuak mangai thiang hlim taka tanga chuaka thil ti kan ni chuan pathian chuan chu kan thil ti chu alo lom emani ti aron soi chuak hi hei hi apum katia hei hi ngeni zir rin na pum tak rim na hin tap ning ka sia him leng ka sia kan soi zau ve shim ni ta sala thil ti diklo pal thelo anilo chuti ti diklo pal thelo tur chuan hriat na fam ki manga ya chu pathian chaw nei ni atia adi kho maring tu te hi kan in chui pa han thu chang te kan nei thina chang chuan moi lo de po han chang te po mishing dei kan nei ve thin ani thuk le form te po hi kan chang chu kan ni ve thina chu pathian kan an lo na tak po ni hian alang ani chu mishing a te hian lo ve thin chung kwa po dia nu pi pasala te po hian ni tho mai chai te hi chuan han that reng te po lo har ve mishing ni chuan han ba chang te po hi alo ve the ani thlem na to lo na khop ani lo thiang hlim na hian thlem na to lo na aron thlen ni lova thlem na hne theina aron thlen sak zo kani hei hi hengte po he thakhu maya thlem na hne theina aron thlen sak zo kani ti te hi aro pui hle ka sia hei hing tu te kan van ne na ania
zakopa bung ka chang som patia ron la chuaka ina chuan thluk theilo na khopa thatna anilo pathian lekhabu hian dam chung ma thluk le theilo na khopa thatna anilo ti min shil a pura chiang khop mai f na hian mason le chuan to lo na khopa thianghlim anilo nun thianghlim chu nung thang duang le famkim mason theito lo anilo thinlung thianghlim nun dan kaldar lo krista mai na het takachela krista thla lova mangai ring tu khani hengte he di khop mai ring tu te kan nuna ni tin hian I ka ngai tu thina karong bol pui te point ni fek ka ringa rong bol na te hian chang hi chuan thinlung thianghlim nei te kan mai set te po hi a negative zo han lak lek lek chang te hi atam ve thei khop maya mani a thnem I lo ngai ve phei chuan I negative lampang te po hi han on mai te po hi all ve thin khop maya masala zena zirlai siam te sweng hian thinlung thianghlim hi lo pui mo khop maya ri tun la hian I kan thil ti hi I adika mangai na pathian tanga chua thinlung thianghlim atanga kan ti ni phot chuan mi ten lo sui sel thin ma sala mi te fa hol kim theilo ma ila I a thlo thina I hei hi a nget thin ani lai po hian krista mangai na nget taka chel atia I chu pathian mangai na po hian min chel thina nget tak hian min chel thina I min thla lova chu tianga mangai reng tu chuan min en kola min thla thlam ngai lo ani chuan thinlung thianghlim atanga rongbol na kalpui te Inkhawm ro rel na te pon emo rongbol na konga te emo mi zong ti him theilo maila tilom theilo maila ma se thinlung thianghlim takatanga kha rongbol na kha kan kalpui ani pho chuan hei hi a thlo thina alo nget thina pathian pui na wangin chu zena hian kan soi zau du bok ani e zena kan zirlai thakop moya a thatang huin ke hian karon phor chu zolowin ka shia aro puina te aril zia te po karon phor chu zolo mai theya masala kan zirlai khara chiang viau thowin ka shia zena hian karon bol pui senior zok te kumtam tak lo service to te owa intla hone ro chonda khop moya ma se naute vil thiam tak in nia naute enkol thiam tak in ni ro chuan thla muang viau moya I zena kan lo ti nge ni thel phengphung te po mani pon sia thiam na pathian mingin kan ngem ani e soi ho tura hian lut na me la chai kan ringa soi ho tur hi tam lowa pakhat chau oma I chu kan soi ho don ani kan thiara ge ti thianghlimna famkim awmzia hi enge ni isoi ho te ngu ti te mai khania ti thianghlimna famkim awmzia hi enge ni isoi ho te ngu ti thianghlimna famkim awmzia kha ege ni kan hriat kha kan soi ho tura kan zirlai siam tu daron chok chua chu ni ti kha soi ho na kha kan hong zui nga ni ta sela sei du tan hun lo hongla chumi zo chuan captain uram puya bula nge le ati turte anin ron ti ta sela chuan kan host in lo la zui be tura ngai tai la thai ka ringe